zovit kan lo len le ta e tun chuma chuan olga hepna rova chanchin kan ngai tho don ani olga hepna rova hi juni somthum sangkha chakwa somwa pakhata Czechoslovakia kopui Praga alo pianga heti hunlai hian Czechoslovakia hian mi puyan tlemin arampo ala tel he a chung ko pa ngai tak atanga selian ni in an ko sak po pa ngai chole a apa hi benga klak ni in anu hi dentist ani thunga anau pan lai chuan me chanau pang har wang le lekha po thiam thei tak mai ani a ma se tle ma lo upat deuh chuan rual polovin a chung tele a classmate tela ka chuan ain la sang ta hle a olga omdan hi amak khop maya mi tu po mai hi a huwa mel ma en hian en vek mai ani kumsa ka zakua somruk pali ani me uchuan olgai po chu kumsom pathum atling ve wang to a tum khat chu aru ma ni ko helovin alo let rang maya aka tang chuan thia chuak teu mai boka au naw nu chuan amuma sabera man mo takin a chung te a hrila damdoina chuan an hruai ta a adam doi eilai tran kholai zar che khat chu overdose ne hi alo ni a damdoina hian an lo etmita psychiatric unit a da nga lani a doctor te chuan aril rulama har sanna ane na chante chu hriat chu tumin test sang te an nei puya ulukta kan han ena ama an han komvel nu chuan nicotine ngol ave ni ti te an hrat chuak theita a tin hei mai ba ka hian rilulama nana chikhat schizophrenia nei ti te an hrat chuak tabok ani damtoina om chung hian olgai hian doctor bula chuan a chung te abiak du lo thu a hril thina apa hian a vuak na sat thin thu de po chu soitela a chen pui te ho zong chuan a ma chu an huat thu le au mei chiangat phei chuan a huat zual thu a soitel bok thin ani an ma ni awang hian nun hreom taka man thin thu a soitel boka khuna local chuan olgai po chu damdoina tanga chuakin inlama en kol turin an hruai hota a aril rulam awang chuan skula midang bula han ko sa thei chi ani lo awang chuan school po chu kalchun jam lovin inlama chuan om deuh chot tamaya soitowang khan heti hunlai hian Czechoslovakia hi aram alate inen kol na po ala changtlung lo hle a olgai tiang ril rulama har sabna nei han en kol na tur po chu diktak chuan om me ulok chu ani olgai hian rola pol lovin mi zong chu a huain ama ti na tu vek anga hian angaya kongpuya akal mai te chu mi tu ti hriat lovin an soi sa a tu ma pui du tu po anam lo niang ten a soi thin boka ma se heng hi angai to na kalkual vel mai nge thil thang tak a soi ti chu hriat chu ani lem talawa huna local zela olgai chu puitlinga nga chiar thei alo ni veta midang ang bokin na tho tur te chu adapa zon ve alo ngai ta hun ranga na chu an thokwala ma se ril ru in midang a phak zan lo na la ya chuan re lo te pak a thok thei ngai lova a thona tang chuan re lo te an ban zel maya a to pat chuan truck driver a tangin ai lo ta ringot mai ani olgai chuan malngoi le mangai tu nei lowin ai thina depression anei na sa hle boka ama hre thiama mangai taka en kol tu ama mo hle mai ma se chu tiang han ti tur po in ama chu ain hong tlat thin bok si lova ama mangai tu ber tur chung tela amel ma en tlat mai bok si midang laka ain khung hlangin mi tu ma ain nei tir tu bok si lova thilang ki mai chu hovek maya a chung tele an thenam khoveng ta chu a huaina ngei vek mai ani en kolna dong lo tanana na chu mi huat na chuan zual lam apan zela manin khoina ane na sain a chung tele a thenom ta chuan ama chu an huain angai lian ta tiala huna local zel chu na thinlunga phubalak chakna chi a triak chhota asuang to na sa thin le a asuang to na po chu puitlin tir nge he tum khatle ani a phubalak chak chan chu mi in an hriat lo a hlau hle a mi zong in an hriat the nan ti in chanchin bu mi te hena chuan le khathon ajiak ta a juni sari sangha chakwa som sari pathuma ti hian le khathon chu ajiak ta rup mai ani ke chu kamala me chian ti chiat mi nan ti chiat ve mai kania du than tur kanaya manin ti hlum emo midang ti hlum ke chuan min hotu ta chu rul let ka tumani manin ti hlum ngota
mi tu ma shet lova khovel chu san chu a ho dom tlat van tlang mi puite hi kan chomol to a ka thutlung na chu hei hi ani kei olga hepna rova ramsang mayain en hian thiturin insung thu karele tina jiaka post office a chuan a thon ta a ma se heti hun lai hian lekhathon hi a thleng mai theilova aphubalak atanga ni nuwa chau lekhathon chu andong chau ani a lekhathon an mu mek chuan olgai chuan aphubalak tum chu alo tling la fel der to ani July ni son saka sakwa somsari pathum thole ni ani a ni pui wanglai tak ani a ni dang ang bukin khuwa chu alum hle a mi zongjong chuan ma ni na thewa an ma ni boi boin an boi vek maya heti an ji khuthut lai hian olgai kumsom ni pani mi chuan a phubalak dan tur chu boi puin hun alo mang ve mek boka hemini hian rental company pakata truck ho timina kal chuaka dora than chuan alo mak tunu chuan truck khan athiam nge ti chu entir ma support turin alo ti a olgai chuan a thil ti than tak mai alo ni awang chuan ti chual engma nei lo le thiamnak tak chuan han khal kual vela aman naman crown zani somdok chu ape a angak te pa chuan ho tir ta ani a truck ho hi braga aren truck ani a truck lian thave pa ngai tak hi ani choma dar sombor vel ani a olgai chu prak 7 district akal ma sapota atum dan chuan truck chu chakta ka khala rel din na lai mishing om ho chu atam theang ber sut pop pop mai chu ani a amun rem chang lai ber tu rangai Strosmere Square lam chu apanta a rel din na lai bulathen chuan adu anga mi anlo tamlo awangin atlan pel phota abulbor vela chuan tlan kualin mi pui chuan tam deuh hun angak ta a ale le nu chuan ma ai tam mi pui chu anlo om to a aphur kher mai ama atanga lo suang tu aruk ra ro thin chu atakin a chantir thei dong ta tak chu speed sang theiang berin apama atlan pheita rel changa mi pui poi sei lo lo om mai mai lai chu amatiam pheita pop pop maya an lailat om kher mai an trechel chula olgai phubalak du lutuk a chawa wang chuan mi poi sei lo chuan an tuar ta cheu mai chu ania asut na lai hmuna hian mi somni panga vel an dinga atam jok chuan in thiar filim man lawa amhuna hian mi pathum chu ka po chhon lovin an thi ngala anu loka midang pathum chu an thi vele ta a chumini vek chu midang pani chuan an hliam chu tuar lovin an thi vele ta bok ani mi paruk chuan hliam na tak tak an tuara midang paruk chuan hliam te naw an tuar ve bok ani nunna chan ho hi kum somruk atanga kum somsari pakwain karvek an ni le ngala an lainat om hle ani hetiam ya sut vak nu hian olgai chuan trak chu ati dinga abula chuan mian rak chel chul maya hetiang borok hian sim hu thut ma se olgai chu atak chunga chuan a thu renga tlan chiat po chu tum lem lovin policein an man hun chu alo ngak deuh tok mai hi ani police chuan thil thlen dan an hriat vele chuan Strosmere Square lam chu an pan ve ta hala amunan thlen chuan olgai chu trak chunga chuan a thu run maya an tum lo dewa nulan mu chuan police po chuan mak an ti hle a thil than chan chu amuthluk wange break fail wang tian zo chuan olgai chuan ni love katum reng wang ati kani ti in police zona chu alo changa police po chuan mak an ti kher mai police station a chuan hruain olgai chu an man ta ani police station a hian mi su chu athil tum sa ani thule mi tam theyang ber sutlum atum thuwa soile ta zela olgai hi amak em na chu a soilai po hian poiti na le hreom ti na pakhat ma ni om hian om lo ani a statement a chuan thil thlen dan ti hian aziaka rel tlan lai om lova kar tlan lai po om lo engma min dal ton om lo ti in kain shila chet hun takani chak takin ka tlana mishing loading khom chu ka seta ani tina jiaka a statement a zia zo hian olgai chu pangrak lungin praka tantir anita ani lungina tan chung hian olgai hi psychologist in aril rulama har satna anei rengem ti zo fiatimin avela ma se uluk taka akom chin nu chuan olgai hian mi tha lai khan aril ru film taka tiani thu soin englat na ma anei lo thu soi ania kumsang kha chakwa somsari pali chuan prak municipal court a trial nei ania olgai chung da chuan lawyer thatak an hayar saka
ma se olgai chuan aloyar chu a tho pui du hau lo maya aloyar chuan olgai an shemna tur chu anep theinan ti in thei to pachua atil ti chu aril boi wanga ti ani thule kumsom pathum mi lek ani line schizophrenia aveiti an mu chu athute a soilang tel boka kumsom paruk atlin ma sang chakua somruk pasari kuma po olgai chuan mi zong inan huat vek thu hetianga mi a huat chan chung azia chu vek thu te po soi tel bok ani olgai chuan a lawyer pa thu soi chuenga ma ngai lovin court ma chuan rilu boi ani lo ziale rilu film taka ti ani thu soi ta dai maya athil lo ti to da chu ain chhir lo thu soi lang tel bok atual tha chana chuan khotlang mi te adem na thu tam hle a khotlang mi ten mi an ti chhe chuan chumi an ti chhe ta ngei chuan an khotlang mi te chu ati cheve turani kan khotlang mi ten ka chunga thil an ti to te awangin phubala ka duwa abik takin ka chung ta chunga hian kala du ani ka mel ma an ni chumi ka hriat reng na chuan phuba min lak tir theita ani tuna chuan ka lung oin ka jang khai sot to ani ti in a soi ta piap mai ani april ninga sang sakwa somsari pali kuma chuan olgai trial chu nei zo ani ta a mi pariat a tha wang chuan olga hebna rowa chu thiam lo chan tir ni in khailum tu ne chung thuan rel sakta ani olgai hian loya thatak po ni ma siama berina thilti sual hi phat emo po atum ei lo hi ani a shemna ma chom tur po hi hrang ma se azam ei lova mai semak tak mai chu ni ve reng hetiang rilu hi puma se nu chuan an shem lo na turin thei to chu an chu sak ve boka court ne na po chuan chung chang chu court sang zo ka ngai tu that sak turin angen hiala ma se dil na chu nol sakin mars ninga sang chakwa somsari panga khan supreme court chuan khailum tura achung thuan rel chu anem nget ta zok ani olgai chu march ni som pania khailum tura ti ania an khailum ma hian olgai chu zel chunga interview ania thi tura chung thuan rel chu poyati lo thule thi chu lo thu soi hiala khailum turan ti ni march ni som pania lo ni chuan olgai tana sel chunga chuan tang veng tu chu aluta olgai chu kutnung lama chuan han ka fa vo saka khailum turan hroi tur thu chu an thil chuan olgai chu chhuata chuan a thluk noka aring takina awa thap ta zoi maya court le reporter ma te chuan thia hlau lo thu lo soi to ma se thina an ma cham don tak chuan hlau ve hle ni tur ani khailum na mun pan tur po chuan nor lu hi langai ta a anun na zo sak turin ngen lom a se tlai zo to si pangrak lungin praka chuan khailum ani ta ani olga hian khailum lai hian kumsom hi pathuma opa ni in Czechoslovakia a an me se khailum nung ber ani nge ani